thir tu te chi bai ve ku le tun chu ma hian storyteller comedian mizo comedian te chanchin karon soi dona an chanchin kim chang soi kan tum lova an academic qualification nampang ron soi kan tuma mizo comedian te hi enton tlak tak tak zirna lama bon tak tak te po an lo om nual maya chung chu kan soi don ani ama saberatan amuana tuna kan hu me khi amuana ani a comedian search LPS comedian search 2015 a khan pahni na ani a tuna hian Mizoram University a MSc Physics Department a final year azir meka saltlang tlangwal ani a chuan om hle ani tuna kan hu mek hi The Adventure of Pazaya ti film atanga ronlar ahnua alana bel cha turin be matwale come together ti la a Burmese version nge a Mizo version che bokan shelawa sumia satu silal thazwala ani hi BA azawa thule thalam thiam tak mai ania chanchin bu le social networking lama athuziak thatak tak kan hmu thin kha be matua le ani adot le mi hi h ro tluanga ani ma pu ya tia kan shet lar kha ani RT te pon in kau thina government Shabana college atangin BA azawa ani hi Zephyr Drama Club atanga kan shet lar kha ni a anuwa LPS comedian search sa te talent so shang shang le TV so shang shang host te ni chawin jat sa te chang thul khatin khan Mizo comedian kan nei jing a chuan larber Paul kan ti theng chu h ro tluanga ma puya din tharpa ani tunami hi TS khup chong ani a ming tak chu ke silal than sanga ani comedian search masa bera khanin judge te nial dang thei tu chong thei deuh mai khania ani hi zirna lama lo ti thei phian mai MA Mizo subject a Mizoram University tanga azir zo to hnu in tuna hian MPhil atile mek ani hi comedian anga lar chuak ni ma se thu le hlalama akal na sa zok to ma ti shang le khabu engi moza ta ziak to tin Mizoram Today magazine editor ni boka churo po magazine shang ate thu ziak te kan hmu thin kha ani hi TS khup chong ani tuna kan hmu mek te hi rinte ile Jeremiah ya kan shet la te khan nia Jeremiah wa ti te pon kan shet thin kha Zephyr Drama Club atanga Zoram mi puin kan mel shet te ania rinte hian Mizoram University tangin Mizo subject a master degree aneya tin Jeremiah po hi MSc Geography zir zo ni in lekha thiam tak mai an nia ani thian dun hi an chuan om hle ani